When Jesus heard it, he said unto them, They that are whole have no need of the physician, but they that are sick. I came not to call the righteous, but sinners to repentance. May God bless you. Amen. Tin, Isua'n chu chu a lo hria a, an hnenah chuan, Mi chakte chuan doctor an ngai lo va, mi bawrhsawmte zawkin an ngai a ni. Mi fel takte lam tura lo kal ka ni lo va, mi sualte zawk lam tura lo kal ka ni, a ti a. Kei ang misualte zawk lam turin Isua a lo kal. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.